ZPM Official Candidate ni bawk Pu V Malsawmtluanga a duh ang chen chen hun hmang turin i lo sawm ang u. Awle Pu Chairman leh ZPM kaltlanga ka lungrualpui duh tak te, hmasain tho lei chhuak Islamic chibai ka buk a cheu. Nia kha program sirah khan thusawi tih kha a nia, chutih rual chuan campaign chairman ka nihna anga bial a bik takin hemi town area constituency pali report kha ni deuh ber mai a thlir hona a ni dawn a. Awle nia kan hriat theuh angin LMC kan han inthlang dawn a, kan phak tawkin unit atangin General Headquarters kan hotute thleng pawh a ni a, kan han inbuatsaih a. Tichuan kan mamawh ang tur te, campaigners tur te leh committee hrang hrang te kan hotuten ruahmanna an siam ta a ni a. Chutah chuan kan hriat theuh angin Lunglei mipuite hian hmel thar an hmuh duh. Lunglei mipuite hian sorkar kan hrawn lai mek a hi thlak an duh tawh a ni tih a takin vote in a rawn ti chiang ta a. Chu chu vawiini thleng hian a la danglam lo ni tih laiin ka sawi hmasa duh a ni. Tichuan hei Lunglei West han lut dawn ta ila. Lunglei West-a hi mitinin kan ngaihven tin hei social media bik takin youtuber te pawn an ngaihven em em a, khatiang kha a ni a, kan hre tlang lawn viau tawh a, chutih rual chuan tuna kan dawn dinhmun hrim hrim a te tin kan candidate a pawh hi enge a nih reng a, eng hnathawk nge a nih tih pawh kha hre lo te pawh kan la awmin a rinawm a, tin hei vawinia rawn kal hi chuan kan hre tlangpui a nih pawn a la hre lo dam tak te YouTube lam atang te pawn Southern Headquarters kan channel an lo thlir tur a ngai ta ila in luh chilh leh lawk te ang Lunglei West lampang ne kan hriat theuh angin amah hi awm a lo ding nghe nghe se Pu Ti Lalhlimpuia Puri Venga Awle lo awm e. Ani hi Kohhran Upa a ni a, i Kohhran Upa ni satliah lova Venglai Kohhran Upa naupang ber record siamtu ni bawk a, tin YMA te President niin khawtlang rawngbawlna lo tui viauin a tui piah lamah a phak tawk piah lam thleng pawn hma la a, a midangte tana luang chhuak thin kha a ni a, tin Kohhran lamah hian Assistant Secretary MGKP 2013 tanga 16 thleng rawngbawlna hna a chelh bawk a, tin Asia Pacific Baptist Leaders Meet Bangkok-ah 2012 khan a tel tawh nghe nghe bawk a ni. Amah hi Vice President hna North East Indian Christian Council Youth Assembly, Kohhran hrang hrang intelkhawmna ni ber mai ang chu khangah khan Vice President hna te pawh a lo chelh tawh a. Tin, BCM Choir-ah hian 18 atang 20 thleng a lo tel tawh bawk a. Tin, Programme Officer, NSS, National Service Scheme-ah te a lo tel tawh a. Tin, Training hi IIT Kharagpur leh Narendrapur, Kolkata te a lo training chhuak tawh nghe nghe a ni. Hemi NSS Officer Programme hna thawk tur hian tin Architecture Designing lam hi online in USA atangin Eric Borough, Florida hnuaiah a zir chhuak bawk a, certificate a nei a. Tin kan hriat theuh angin biakin tam taka hi a lo design tawh a, kawng hrang hrang khatiang khan khawtlang leh kohhran tana a thiamna lo sawr chhuak tawh a ni. Tin MA Economics a ni a, tin MA Economics rau rauah pawh a special na hi Agriculture Economics leh International Economics a ni bawk a ni. Tin, a nei hi kan nei thei, kan van nei hle in kan hria a, kumin kum tir a ni kum lam atang tawh kha kan sawi law lawi a, General Headquarters lamin Lunglei West bial a zir chianna a ni hi kan pawt chhuak thei a, kan didate a kan nei thei ni chuan Lunglei West chu hahdam takin kan tling ang tiin research team ten thuthlukna an lo siam tawh a, tichuan General Headquarters kan hotu ten Ruahmanna siamin tum tam tak an len chilh a. January thla khan Pathian khawngaihna zarah Pathian rawn chung zelin thuthlukna te pawh an chhungkua leh a mimal pawn an lo siam tawh kha a ni a. A lawmawm kan ti em em a chu kawng engkima kan hotute an len hian Pathian kan lo dawr phawt ang an ti. Amah mimalah pawh Pathian a dah pawimawh zia a lang a, a lawm hle in kan hria a tin kan chhuang hle bawk a ni. Pathian a rawnna chhanna chiang takin ram rawngbâwl hna thawk turin zpm kal tlangin a hna chelh lai lecture hna pawimawh tak chu kalsan a ti thlu ta a. Tichuan, a hna aṭangin vanna pawh LMC in thlan hma khan thehluh tum nghe nghe a ni. Amaherawhchu, kan hotuten ruahmanna an siam a, a eng pawh ni se, LMC in thlan zawh a, boruak lian tak nen i bahna pawh i theh lut dawn nia tiin tun hi a rawn thleng chho ta a tih lai pawh kan han sawi duh a. Hei mi tam takin LMC boruak a that avangin a rawn lut a ni tih thawm te pawh kan hria a ni lo a ni tih kan hria a, hriatpuitute pawh kan ni a, khalai kha member te hriat atan kan han puang zang nghal ni bawk se. Tichuan a vanneih lehna em em leh kan vanneihna, Pathianin min hruaina ni bawka chu hei kan han leng kual a, campaign committee te pawn an han zir chiang a Lunglei West a hi zirtirtu lecture fel tak zirlai te hmangaihtu a lo ni a, tin a nupui hi Government College ah assistant professor ni lai a ni bawk a. A nupui pawh hi chutiang mi tho chu amah ang tho hi a ni a. Oh, associate, associate professor zawk a ni, oh sorry, a ni a. An student reng reng Lunglei West huam chhunga awm te hian kan zawh tawh zawng zawng hian e a ni nih chuan kan tlan chhe thei lo. Vote chang kan vote kan khawnpui dawn in ti thei zel a ni. Chu chu party dang Candidate te nen kan han thlir pawh a, an tluk lohna tur tam tak zinga Pathian malsawmna kan dawn pakhat a ni. Tin a dawt leh chuan kan khingpui turte kan hria anga Congress lamah an chhuan vawr Pu PC Lalthanliana ex-Minister a ni a, tin Cabinet Minister ni lai mnf lamah Pu Sangtea a ni bawk a, bazar ve ve ni. Tichuan, tun dinhmunah hian bazar mak pa nihna hi bazar ah sawn beisei phak bakin a nupui bazar nen kan hriat theuh angin kan beisei phak bakin vote hi kan khawn dawn tlat mai a ni. Party chhung titi kan tih tawh kha Congress leh mnf a insual anga bazar ah chutih lai karah chuan bazar mak pa ngei mai hi Pathian khawngaihna zarah bazar hmunah ngei pawh sawn a chak ngei turah kan ngai a ni. Tin chu chang a ni lova, decentralization kan aupui a ni. Zpm chuan kalphung thar mipui sorkar thuneihna insem zai. Chuvang chuan party dangin Southern Headquarters an nei lo keini chuan kan nei. Lunglei ah hian thuneihna sang zawk zpm chuan a pe dawn a. Chutiang chiah chuan mipui pawh hian mla tur te Aizawl a min pem san leh daih tur kan duh tawh lo a ni. Loh theih lohna avanga awm sa te kan sawi lo. An mla hnuah Aizawl a man pem zel kan hria. Lunglei min hnuchhawn a ni a tam zawk hi chuan. Tichuan Lunglei West candidate tur hi thlir leh ta ila. Congress Pu Mathana chu Aizawl lamah min pemsan tawh a. Tunah an sawi danah Pu Sangte pawh min pemsan leh mek a, tuma in te pawh sa ni awm tak a nia, tak tak ni maw? A enga pawh ni se kan sawi tuma chu Lunglei West ah hian zpm chuan Lunglei pa ngei Lunglei in beng bel Lunglei a luphum ngei tur. Tin a dawt leh ah chuan Kan hriat theuh angin tun LMC kan inthlan khan zpm vote rawn hnaih ber tuten min kan inthlauhna chu vote 1180 lai a ni Lunglei West bikah hian. Chu chu a ni a, Pathian khawngaihna zarah Pathian number one a ni a, mihring lama ka inbuatsaihna kawngah pawh kan chhuang hle a Putila Limpuia hi tin Tunah hian inthlang phut pawh la naktukah pawh hian inthlang ni ila a chhe berah vote zanga chuang hi chuan kan lead ngei ngei turah campaign committee chuan kan ngai a ni. Kha kha Lunglei West kan han thlir zau na ni ta se. Tin a khawpui pawn lampang khawmi Sertlang lampangah te pawh a rawngbawlna kawnga amah lo hmelhriattu tam tak awmna kha a ni bawk a. Chuvang chuan Pathian khawngaihna zat Lunglei USA chu chak tur ah kan indah a ni. Tichuan kan Treasurer Pu Papuia hi han bih chiang ve leh lawk la ni bial lamah hi. Nia kan hriat theuh angin Pu Papuia hi sorkar hnathawh tum lo. MA Economics a zir chhuah dawn pawha a roommate nena inthlahna ah pawh Assembly House ah ka inhmu dawn nia tia inthlah ngat kha a ni a. Pathianin Training Congress ah kum 20 chuang a lo training a, tichuan 2019 December thla khan zpm a rawn zawm a. Zpm a rawn zawm atangin Kan General Secretary chhuan vawr ber a ni a, tichuan a hnuah Treasurer a rawn awm chho lehin kan thluak bur ber pakhat a ni bawk a, Pathianin a hruai em em a, ani pawh hi a chanchin tlangpuia hi kan han chhiar chhuak ve hrim ang a, kan hriat ang khan amah hi MA Political Science a ni a, tunah Salem vengah a awm mek a. Party leh khawtlang ah rawngbawlna hna upa ti Lalhlimpui ang thova a phak tawk a, a phak piah lam aniang chu mah inluang chhuak a theih tawp chhuah thi a ni a, VC tla thei lo ngai a ni a, tin VCP a nih lai te pawn a hnathawk tha chawimawina te pawh a lo dawng tawh a ni a, hei tun tumah hian mipui hian amah hian beiseina an nghat nasa hle ni te pawn a hriat a. Congress Unit Secretary hi 1994 atanga Korea thleng khan lo ni tawh a, Vice President NSUI Lunglei District-ah 2003 atanga 2005 a lo chelh tawh a, Secretary Lunglei District Congress Committee-ah hian 2008 atanga 2020 thleng lo chelh tawh bawk a, Village Council, VC, Salem Vengah VCP 2009 atanga 2020, VC member hi 2020 atanga 15, VCP 2015 atanga 20 ah a chelh leh a, tunah hian VC member ni lai mek a ni bawk a ni, 2020 atang khan thlantlin nawn leh a ni bawk a ni. Tichuan Office Bearers Branch yma Salem Lunglei ah hian kum li, 24 atanga 24 thleng a chelh bawk a, Treasurer Lunglei District VC Association-ah a chelh bawk a, 29 atanga 22 thlengin, tin General Secretary Lunglei District Congress Committee 22 to 19 a chelh bawk a, General Secretary zpm Southern Headquarters hi 20 kum khan a chelh a, tunah Treasurer 20 atang khan a chelh a, term zawh hnuah pawh kan han inthlang thar leh a, Treasurer ah tho kan thlang leh kha a ni a. Tin, newspaper All India Radio ah hian casual in reader a ni a. Tin, Kohhran lamah hian TKP Office Bearer BCM Salem kum 13 chuang lai a ni bawk a ni. A ropui hle mai. Bial TKP Office Bearers Lunglawn Pastor Bial kum 10 lai a ni bawk a, Conductor Lunglawn Pastor Bial Zaipawl he khaikhawn zai lamah pawh lo kal thei zel a ni hei. 2 years kum hnih lai mai a ni bawk a, BCM Choir Member Secretary kum hnih lai, Executive Committee Member MGKP kum hnih lai, President BMP Salem Unit Lunglei kum hnih lai mai a ni bawk a, Vice President BMP Salem Unit Lunglei hi kum hnih lai chelh bawk a, tunah hian rawngbawltu niin 2022 khan rawngbawltu an kohhran in an thlang bawk a ni. Tin hei a biala hi kan hriat theuh vangin a mizia chu sawi ngai lovin mi in ngaitlawm tin sum leh pai a khingpui tur te anga hmachhuan ve lo Lalpa chauh hmachhuan tu a ni a, a bial mipui te pawh hian an ngaina em em a, tin a van nei lehna em em a chu kan hriat theuh angin tuna a khingpui tur te pahnih hi kan sawi lo thei lo va, Congress leh mnf. Congress lampanga a khingpui tur hi Mizoram zirlai pawl pawhina an duh lo em em, tin chu chang lo anmahni party pawhina an duh lo. Hnam dang pasal nei an dah dawn a ni. Chu chu Mipui thinlungah hian ngaihdan nghet sa tak hi a awm a ni. Chu chu a vanneihna, kan vanneihna turah te pawh Pathian zat kan ngai a. Tin, chu chang a ni lova Congress khan Pu RK Lianthanga a ni kha ding tur a ti a ni a, bial a vil vek tawh a ni. Amaherawhchu Pu Papuia khin chi ah ngai lovin a in withdraw leh kha a ni a. Chungte avang chuan Congress Lunglei South hi a chi rilru em em a, Pathian khawngaihna zarah zpm lam min rawn awn zel ta hlawm bawk a. Hemi 2018 kan inthlan hnu hian Lunglei South ah ringawt hian mi 1180 mi thar kan lawm lut tawh a ni. Tin chu chang a ni lova, tun LMC kan inthlan khan min hnaihtu ber khan vote 1100in min thlau a ni. Chu chu kan dinhmun a ni a, Pathian khawngaihna zarah Lunglei South pawh hi kan la ngei tura kan inngai a. Tin, tuna lan danah chuan kan khingpui ber tura hi Pu Kepa chhunga mnf sitting mla ni lai hi nih hmel a. Ani pawhin a campaign na sawi tam bera chu nuai 300 vel ka sen chuan tih kha a ni. Kan hrianga mnf an President Pu Zoramthanga'n hnam runah a sawi a, video te pawh viral a. Chuta a sawiah chuan sum leh pai an hmachhuan tur dan te, Saski an neih dan tur te a sawi a ni. Amaherawh chu LMC kan inthlanah khan Lunglei mipuiten sum leh pai hmachhuantute kan hneh tawh a ni. Chuvang chuan Pathian khawngaihna zarah kan chhuan Pathian kaltlang hian awlsam tein hahdam takin Pu Papuia pawitling turah kan inngai a. Tunah hian inthlang ta thut ila vote sang hi chu a hawlh mai awm ang e aw chakna kan ti ni. Chu chu a tlangpuia kha Lunglei South ni ta bawk ta se. Tichuan Lunglei hi sei kan pi vawiin engemaw harsatna a nei vai rawn kal lo ning kan hria. Lunglei East hi kan hriat theuh vangin Pathian khawngaihna zarah 2018 ah pawh kan tlin deuh berna kha a ni a. Vote 72in kan van duai a ni 2018 khan. Hei kan senior Pu Biak Ding Loa hian a sawi thin a, kan Golda Meir i ti a. Lunglei min khai chhuak tura kan President te pawh Pathian min pek te pawh ania nga a ni bial hi chu fan vak ngaiah pawn kan ruat tawh lo a, chutiang khawp chuan Pathianin min hruai a, tun LMC inthlanah pawh khan zpm vote min hnaih ber tu kha 2630 in min thlau daih ni chu min rawn hnaih ber tur khan chutiang khawp chuan kan lead na sang a, tin Lunglei East atang hian kan councillor vote hmasang ber pawh kha a awm nghe nghe a ni, Pi Nutei kha a ni nghe nghe, chu chu kan dinhmun a nia, Pathian khawngaihna zarah number one ah kan dah ni la ngei turah kan inngai a ni, tin hei a biodata ah hi kan han sawi ve hrim hrim ang a. Kawng leh lamah ti hian han peng lawk ila, zpm chuan kan policy kan zuar kan ti a, a dik, kan zuar tur a ni tih hlawhtlin ngei pawh kan tum ang. A dawt leh chuan leader tha kan nei kan zuar. Chumi dawt leh chuan bial awptu tur mla te kan zuar tel bawk a ni. Kan workers te hian kan mla candidate te pawh hi dawt te pawn an lo puh thei a. An nihna kan hriat chiahna hi a tul em em bawk a ni. Vawinia rawn kal te chu mamawh lo te aniang amaherawh chu hei kan hotuten YouTube lama an upload leh hunah te pawh an kan lo hriat tlan atan khan i kan han chhiar chhuak ve leh hrim hrim ang e. Pi Lalrinpuii hi Pu Vai Thatchianga leh Pi Rothangi Pachuau te fa paruk a ni turin Saiha lo piang a, hei vai that chiang a, a pa pawh a ni a, India ram atanga independent hun kan nghah hlelh tawh te ngaihtuah phei chuan Pathian hian a pa atang tawhin a hming atang tawhin a hriat a lo thih lawk daih tawh a ni te pawn a lang a ni. A pasal hi kan hriat theuh angin Rev. Doctor K. Sapthanga a ni a, amah hi BA a ni a, tunah chuan Marichu Lungleiah awm mek a, hei hna te pawh hi experience a lo nei nual tawh a, UDC under PNE ah PNE department ah UDC hna lo chelh tawh a, Public Relation Officer Krupanidhi Group of Institution Bangalore. a lo ni tawh bawk a, Public Relations Officer, SRK Construction Private Limit a lo ni tawh bawk a. Tin hei Kohhran lamah pawh nihna hrang hrang a lo chelh tawh rawngbawltu a hma mi ka chhiar chhuah te kan lo sawi tawh te ang tho khan Kohhran leh khawtlang lamah rawngbawlna an phak tawk piah lama lo luang chhuak tawh te zinga mi tho a ni a. Treasurer TKP Lawngtlai Vengpui Naupang Sunday School zirtirtu Cha Mari Lunglei, Finance Secretary BKHP Cha Mari, Assistant Secretary BKHP Cha Mari, Secretary BKHP Cha Mari Lunglei, Superintendent Naupang Sunday School Bangalore Mizo Christian Fellowship, Thuhriltu Bangalore Mizo Christian Fellowship, Member of Managing Board, ACT Ministry, Bangalore. Tin, hemi piah lamah hian Secretary MHEP Chanmari, Advisor Bangalore Mizo Student Association, President Bangalore Mizo Association, Advisor Bangalore Mizo Association, Vice President North East Welfare Association, Advisor Royal Tripura People's Society, Bangalore, Advisor Chanmari Football Club, Treasurer zpm Southern Headquarters, Vice President leh President te tunah a ni mek a. He khang a lo chelh tawh zawng zawng te han thlir phei chuan Pathian khawngaihna zarah kan pi a mla huna Lunglei leh Mizoram tana a luan chhuah dan tur te a hriat theih uakin a rinawm a, a chhuan awm hlein kan hria. Pathian khawngaihna zarah ani pawh hi Tun ang boruak kal a nih chuan inthlang ta phut pawh ni ila Mizorama tlinna sang ber te zinga mi a nih ngei kan beisei a ni. Tichuan a tawp berah lunglei nawt han lut ta ila, bial dang hemi LMC ti mai teng town area lo bial dang hi a hran pahin report kan la pe leh tur a ngai ta ila, lunglei nawt a hi kan bial a nihna angin Tlemin a lo chip chiar lutuk lo emaw, a lo chip chiar deuh nih pawn min lo hrethiam ta ula. Nia kan hriat theuh ang khan Sani Sawmpariatah chawp chilh takin inthlan kan hmachhawn a, kha kan GAD Puma duh khan a puang a sawi tawh a, unit mumal pawh kan nei hman lo steering committee tiin kan infawmkhawm chawp tak tak a ni. Tichuan kan han inthlang ta tawi zawin sawi teh ang. Khaw pakhat kan kalna phei kha chuan damdawi hming a mawn lo ti tak tak a nih chu. Chu zpm kha a ni a. Tin chu chang a ni lo va, bial dang pawh ni vek a ni. Ipte pui banna kan neih lo a, kan haw tak ringawt zan rian tur kan nei lo kha khaw tam tak awm bawk a ni. Chu kan bul tanna a ni a. Amah chu Pathian khawngaihna zarah Pathian hnenah kan dil a pawh hnehna te chu kan thinlung chuan a duh lo. Amar chu kan dinhmun kan enin mualpho min siam suh tih kha kan tawngtaina a ni. Tichuan Pathianin kan dilna min chhansak a, pahnihna sang taka inhlangkai a, Pukpui khua khaw 21 a awm a, Pukpui khua bik tiam loh phei kha chuan vote 120 in kan chak zo tawh kha a ni a. Tin, Pukpui khua tiamin thil tlangpang zawl ropui kha inthlan dawn zanah kan han thleng chho leh hman tawk kha a ni a, vote 334 in kan lead tawh tho bawk a ni. Chu kan dinhmun a ni a, vawinia chuan Pathian khawngaihna zarah khaw tinah hian Kan thang tawh a ni. Kan than lohna khaw awm chhun pakhat chiah awm a, chu chu Chengpui a nia. Tichuan Chengpui chu han thlir leh lawk ta ila, Congress sorkar lai khan Chengpui khuaah chuan kan hriat sual loh chuan mnf in member pakhat chiah nei a ni. A hming pawh sawi lah pawi lo chu Pu BZ hi an ti nghe nghe a. Tichuan tunah opposition kan nia, mahse chhungkaw thum nghet tak hi zpm member kan nei thei tlat a ni chu. Chuti ni si chuan inthlan dawnah meuh chuan inthlan puang ta se, chengpui kan thang miah lo kan ngaihna pawh hian hnehna kan chang mi awm ngeuh kan ti a. Hei kan hotute block, group, unit hruaitu fel tak tak kan nei a, kan van nei hle in ka hria lunglei nawrh hi. Tuna kan hotuten an tum bera chu Mizoram pumah pawh hneh nasa ber te zinga mi nih tumin hma la mek a, chu chu kan dinhmun a nia. Pathian khawngaihna zarah Hnehna sang tak kan chan ngei kan beisei a ni tih kha a lunglei nawt report tawi ni ta mai ta se. Tichuan, hetia han din takah chuan tawngkam hnih khat lekin helai rawn kal khawm te chuan in mamawh lo chuan ka hre na a, thlirtu tena khian an lo thlir let leh pawh a, kan lo hriat nawt atan member tena bik takin South Tuipuia Pu Jeje kan han fanpui dawn khan Pathian hnenah hian Lalpa eng nge ka thusawi duh min pe rawh ka ti a. Tichuan candidate tuna Pu JJ chanchin te ka dil a, tin chu chang a ni lova Pu Thangtea mnf a an palian a chanchin te leh thil tiang hrang hrang a hriat chhunzawm tak lo te kan han phak tawk kan han collect khawm ve a. Amaherawhchu Pathianin ka hnena thusawi chu Thu han sawi chiam teh a ngai hran lo. In workers te in ngaitlawm takin tha thlah lo se, kei min hmachhuan ula, chu chu tawk tih ka hnenah a rawn thleng tlat a ni chu. Tichuan kan han kal chho a, thu a sawi loh theih loh kan sawi a, tawngtaina in hun kan hmang ta nghe nghe kha a ni a. Chu chu vawinia pawh hian kan mamawh tho la ni. Khaw hrang hrangah mipui min bawh tawh a, min bawh chhan hi kan hnathawh a ni lo, kan thil ti a ni lo, Lalpa vang a ni. Mahse kan unit hruaitu thenkhatah te, helai Southern Headquarters ah pawh hian kan lo awm mai thei, midangte huphurhna leh midangte tel lova tling the kan inngaih tawh chuan chu chu chapona a ni, Lalpan a duh lo a ni. Chu chu vawinia hian i hre nawn leh u tih hi kan han chah duh cheu a. Tina dawt leh ah chuan tun Bualpui V VC by election ka inthlan dawn khan ka tawngtai leh a, a thlen dawn thleng khan thu sawi tur kha ka la hre lo a ni. Lalpa nge thu ka sawi ang tih kha chuta ka thinlung a rawn lang a chu Khawngaihna avang a ni tih lai te hi rawn lang tlat mai a. Khawngaihna avanga chhandam kan ni chatuan nunna kan neihna ang chiah hian tun VC ah chuan eng boruak pawh tawng mai ila Pathian khawngaihna mla ah chuan a dan a dang tawh ang tih ringawt kha thusawi tur aiin a rawn lut a ni. Chuvang chuan member ten nachina ka sawi ang khan chapona tlangah kan awm ve thiang lo a. A pahnihlehnah chuan strategy kan duan thiam vang te a ni. A, chumi khami chu ka tih vang a ni lo. Pathian khawngaihna a zarah kan sorkar ngei ka beisei, kan sorkar bawk ang tih ka puang duh a ni. Mahse chu erawh chu khawngaihna vang chaw i dawn, chu min khawngaihna Pathian min khawngaihna vang chu Kan chhan leh a beisei ve dawn a ni. Chumi tur chuan workers te tun atang hian kan rilru kan insiam a ngai. Rilru kut hmang pawh danglam a ngai. Ka ti thin a, hei ka kan ti tihna pawh kan sawi thin a, zpm chu kan sorkar ngei ang Pathian zarah, Pathian mite zarah, mipui zarah. Amaherawhchu kan sawi ang te kan policy ang kan awm lo a nih chuan, Pathian hian min paih leh nghal ang. Rei kan sorkar lai pawn kan tlu rup thei chu Pathian thik thu zpm ah chuan a chhe em em a, mipui thik thu chhe bik a ni. Kha nichin Lunglei West kan report tawh a, Lunglei West ah hian mi zali chuang Pu Hlimpuia'n bial fan kan lawm lut tawh. Mahse mi 26 lek ti mai teh ang. Chhuak thawm chutah pawh mi sawm chuang chu rawn let leh tawh kan hriat theih chin a. Mahse min engvai an sawi luai luai kan tih chuan mipui thik thu chhe bik a ni. Chulai chu kan hriat nawn leh atan kan han sawi duh a. Tin a tawp nan tak takah chuan Sanghnih 16 August ni sarih ka accident a, thi tawng hial ka awm a ka harh chhuah leh Pathianin ka hnena thusawi nia ka hriat chu Joshua hnena sawi tho ka chak tak leh huai takin awm i ral chin a piak ram a nia mi thinlung hneh thei tu chu keimah ka ni. Pathian ah hian kan innghah zual bik a ngai a ni. Hei Pu Papui hi ka sawi duh a, kan puang lawk leh teng Pathianin ka tawng hi lo ngaidam se. Pu Papui lunglei sa a tling ngei ang tih ka puang a ni Vawinia hian. Engvang nge tling ngei dawn a chhan ah chu Pathian anga chhuan tlat a nei nih chuan a khingpui duhte chuan sum leh pai an hmachhuan a ni. an bei nasa. Keini zpm te chuan Central ah chhuan tur vai zawmpui kan nei ve lo. Amaherawhchu chu kan chhuan ber Pathian zawmpui kan nei a, Pathian ropui nan kan sorkar ngei. Chuvang chuan Pathiana hi kan hrawk bawk a chin chung lama sawi mai loin i innghat ang u tiin i ka khar dawn a ni. Ka lawm e.